ole tu chumchu ro kholna engi mokan nei awangin zandang ain aron toy de ushet dol ni ti kha karon soi masadua in mi sha thiamna kan ron ngen ngal bokani ti chuan kan thon thu chhiar min lo ngai thlak sak thina wangle min ngai hlut sak tu te in zawa ya chunga kan lom ema min la subscribe lo te omani chuan khongai takin min lo subscribe ula ti chuan share like le comment te min lo pek sak le cheu turin kan han ngen bok chewani PASALŞHA HRANGPUIA vung somni pariatna Ziaktu Lka Zote PASALŞHA ral to na chuan anaute chu kan mi man te hi lalmuala khalkhom ngal ro a han ti vin thata anaute chuan lalmual lampanin an mi man te chu an khalkal tangala chuti lai chuan veng mong lama po ina kang puak chak to a chhiatlang nu naw ho mang ang chuan lalmual chu an pan khom ta ringot maya zwalpui te mutui lai chu an kongkhar in phi hong rok le ovin takin damin du chuan thu oi takin ron chuak ro ati o chu an sheta a mutna chuan an khuru dara ngoi reng chuan an murenga chuta le anin chunga chuan pen thom aron lut tangala zwalpui te mulai chu dimna om hau lo hian a han phi zui lopa zwalpui chuan kadu lo min thlar ti in lo beilet ve a andu fathum chuan lo tang ve viau ma se ne hek lo le an unaw chuan pona dimna nei hau lo chuan an hnuk chuak ta a pizam pui chuan chap chungin a fa te chu shwai lo turin angen zui loma kothleng chuan a zuya a fa te ba na chuan a chela min shwai sak lo sham ro uti in a pot ve changa dingpui le zwalpui chu tal chwa tumin thei to kin an lo tang ve boka ma se an hne ngang si lo siang tlang wal pakhat chuan pizam pui hne na chuan thi idu lo chuan ron kal to su ti in a hmai a chuan a beng thlora pizam pui chu atlunoka chutia anu a han beng chu zwalpui chu a thin rim kher mai chu pa chu chum zui zota dingpui po chuan aman betu chu lo se ve boka chu pa na ti chu a tre thota dingpui po chu a beng zui thwai maya dingpui te u naw chu an punola tangviao ma se tha an hne der si lo an zinga ho tu ber chuan zwalpui te in chu hal turin ati a pakhat chuan anin chunga chuan mei cher avom kaya an kalsan zui ngala zwalpui te u naw chuan anu chu an ko twara zwalpui te in bul hnayami in ni po chu an nula ti an mana anin chu an hal zui boka thinrim ang thom chu ari zui buan boka zwalpui nu pizam pui chu atlukna alu aso dewa alu hai chu atho theilok lova mein anin chunga kang kai hlwa chu rilruna takin a en vonga alu haya re de nu chuan athova lal in lam chu mittuinen apan veta a siang tlang PASALŞHA te chuan an mi man te chu an phuar khoma indang te chu an lu chu azela nula mel keu de pani chu an man bel le a indang an lu le chuan tar chaklo te bak in chunga chuan oman lo om to hau lo atam jok chu daya an tlan chhia a then chulal in lama an tlan cheboka zwalpui te u naw po chu an kut phuar chungin lal in kota chuan an ding ve taran maya kola eng to a lal in twala chuan mi pui tlan cheve lo te le chhiatlang tlangwal an man te chu an ding khom laya chhiatlang lal upa lian chunga chuan PASALŞHA ral to na hne na chuan ngai dam te chu an dil der ve la an mi man te chu shwai sak lo sham tur te chuan angena PASALŞHA ral to na chuan chutiang te a ngai dam min dil ngam ni in lalin kan upa lal ina tanga a hno chwa awang le awawna wang ringot po khan thivek tlak le in khwa po hi hal vek tlak ani asin nangkha ika chip mak to angche ativin tuara anaw te chulal ina chuan a lu tira lal ro hlu nei ang te chu alak chwa tira upalian chunga chu amit mei zawa upalian chunga chuan afapa an khoi zana zwalpui te inaleng zong tlangwal pariat chu anwal upa zam kunga hawin akok ruta zawa chung ho zong chu an shwai shanga upalian chunga chevel chu wal upa zam kunga chuan alo mu mai hau lo maya a thin rim kher mai ma se an vakna hunani lo ti chu a hria a
upalian chunga churum takhian amel kalmaya PASALŞHA ral to na chuan mi pui hne na chuan in lal le PASALŞHA te an lo om lo hlau chu in van nei pha ani hi lo om ngat se zong nun na tam tak in cha nanga in khwa hi kan hal vek bokang kan zangai na wanga in khwa hi hal fai lo mai kan ni a han ti te a anaw de chu amida shan bak chu chwa turin ati a chiatlang tlangwal an chwa te hne na chuan in khwa hi veng thato ang cheu kan lal thu pek a ron run cheu kan ni a ma se nun na in lak sak le tam tak man ho cheu chulin kan chelowa kan chwa tamai cheu ani min ron zui le ko mo bol zonga in chuan in khwa hian hei aina sa hian atwarang atia anaute bula chuan ole kan mi man te khashwai ila kal to ang ukhai a hanti a an mi man te shwain lal twal chu an chwa santa a pizam pui chuan PASALŞHA ral to na hne na chuan a fanu te chwa turin angin lom loma ma se angen na chuan ngai thlak a hlo lova kong sira nam per lop bak chu hlo chwa eng ma anei zo da silo HRANGPUIA te po an tho rualin an sarep na mei chu an nun le ngala an sarep te chu an ur le ngal char chara chuma an ur po chuan an du angin an la tui hul lova PASALŠHA chongpuia chuan thiang lo sa te hi ini em long chumo rin ai taka itui hul harni a hanti a ka vunga chuan asa po atui em kha thiang lo vani bik su alo ti wata an nui tlang ham hama an sarep a fip har em awang chuan zanria le phot mai chu an rela tuk chuan e khama ho mai chu tha an ti tlang ta a chumini chuan HRANGPUIA chu engemo moltu a tlat maya ngai reng chu a tha theilawa ma se eng ma chu a soi chuak du lem lo chu nu thleng raka sa an urle nu chuan an sarep po atui hulin a fip ta viau maya mei po ama ai chuan an urtir na talawa zwalpui te po chuan kal zela PASALŠHA ral to na chu zwalpui bula zel chuan akala zwalpui chu an enchin an soi ai ma chuan mel tha hi ati a an lo soi war lo ma ani hi kasalini huna chuan sal omini hau lawang atiru vongvonga konga te chuan a duat hle maya zwalpui tan takpo an nuam phian mai zwalpui chuan ushang minron chan chuak fatang che o kanu kavan laina tak chi em dam takin kan in hmuli angem ti ka tiam theilo chi a ma se kanu lo la dam takalo kirle kan in be se ni atia amit tui chu adir zung maya nileng an kal nu chuan ria buk tur an zara chu zan chu kar konga chuan an riak ta a atuk khwa alo war chuan HRANGPUIA te thian thum po chu tho watin tuk chuan an rel ngal soka tuk chuan chu ma taka ein ho tur chuan an in siam zui sanga bomra nga an sarep phur tur te chu khungin an phur bang te chu ala tamna samai si a uluk takin changel na chuan an tuam veka an du ang thapa an da nu chuan thing tumin an del le thapa anin pe fel nu chuan an ho zui ta a HRANGPUIA chuan asaka lu chu asa phur chunga chuan a chuang lo maya ahma sabera chuan akal thau maya a thian te chuan chakan ti tak zeta ka vunga chuan chongpuia hne na chuan he pa hi zongin salbung po aphur zawang anti fiam thu a an nui le kur thina HRANGPUIA la chuan ka vunga tong chu alo sheru kar maya akal chak ruta sau sawa anni la chuan aphur rit ber phak lo chu an she ve boxi an kal chak ve zel boka an ha tlang ta deuh nge ni chongpuia chuan e khai ke zong ka konga tlak mai do ne I chol ti ang u shanga la hi aphur rit ber si ui zon ang vut ai kal chiam mai ni a han ti fiam thu a HRANGPUIA chuan khwa thlen hlan mol kalo ngai tu alom male ka kal chak ti po kalo shereng hlei nem ti in anui zui kura an phur chu ngatin an chol tari a kal chak chu asot bokanyang an lo thleng thui viau to maya an han ha dam deuh nu chuan an kal le ta a ni a herboi to a kot chwa chu an thleng ve le ta maya engsangi an ka po an shat lawa wangin hlado champo chu an tum talem lawa ka vunga chuan
thiang lo sa hla do cham le zel zong ke ka du la ve a han ti a chongpuia po chuan aningot mai thiang lo sa kan phurani tak ber hi nui kur kur hian alo ti ve wata HRANGPUIA chuan thiang lo sa te hi alo ni tak tak rawang a in thlen rual hian dai lama kan in phur liam le chuk chu kang ti po alo om ru viau tak mai asa thiang lo in ti tlat ta ka le kan in kan thlen huna kalo changvek mayang nui chung hian alo ti let ve khawa sathiang lo chu an hlimpui ta phian maya hla do cham talem lo chuan in lam chu an pan tlang ta a khwa an lu chuan HRANGPUIA te in lam chu an pan ding nal nala alo mutu te chuan HRANGPUIA salu phur chu mak thi tak hian an en hu hu hloma naupang phei chuan an zui ngal hum hum maya HRANGPUIA te in chu an thlenga an sapur te chu sum hmuna an ngata PASALŞHA ro thanga chu rang takin ron chuak ngala taite engsa nge in ron hon le ti in alo bengal sok soka anu api le pu te po chuan sum hmun chu an ron pan ve ngala HRANGPUIA chuan kapa han ente engsa nge ti reng reng kan shelo ti in apa chu asaka lu chu a han entir ngala PASALŞHA ro thanga chuan e khai taite hei chu samakani hi kapa han en ve te hei taite an samakaron kap reng mai ti in apa soi thanga chu a ko ngala pu soi thanga chuan o taite avaro pui ngai vele ti in HRANGPUIA saka lu chu an en ve ngala pu soi thanga chuan taite aro pui hle mai samakhi sawang takan ni to asin khung dam pangowa te le chorpial tlanga le a che vela te zo pui ngowa te khu chuan mu turan la om ve zeu zewani ome ma se hunrei takata to samakhi mu tura om tamang lova a chanchin po hian soya hlo ta lo viau renga sa in thapung chaklo takan ni bok nen marlama te chuan arwal te po an la omani nge yang atita du'a chuti lai chuan HRANGPUIA saka lu entum chu an kota chuan an lo ding khom cheu to a PASALŞHA ro thanga chuan in ti thei tak hian salu chu leika puisa nga apu chawa an en thei tur chuan ada tawang maya mu chian lo bik hlau chuan an in hno tup tupa HRANGPUIA chuan kapa kan saka sa hi kan phur seng lo viau maya rep that vekin buka kan kalsana kan khu thavek boka a pe phura ti in kan ron hosan tamaya ni ati a PASALŠHA ro thanga chuan taite invatilom omve o ti in leika puisa nga chuan alon chawa chen ompa te le tlangwal te bula chuan saphur tura omthu chu ashila chen ompa ho le tlangwal te chu in ronin phur tura liam ve ngal chu anril ruk ta hloma hlimna a thlen rualin lungai na le chana te hian minlo hma chang om ve thin antima thlon lovin HRANGPUIA te ina an hlim em lai chuan mikhwal PASALŞHA silai keng panga le nu pakhat hian HRANGPUIA te kot chu an lo thleng ve che pa mikhwal te chuan chutia mi an lo om khom hut chu makan ti ruk her mai HRANGPUIA in chunga om lai chu mi panau pang pakhat hian u HRANGPUI mikhwal silai keng an lo kale ti in man mo tak hian a shela HRANGPUIA chu a silai chu in rang takin ina tang chuan atlan chuak ngala PASALŠHA chongpuia le ka vunga chuan an zui ve boka HRANGPUIA mikhwal te amu chu ading chota e khai uchal room kanuzam nangni in ni mo ti in alo bengal sok soka pizam puin HRANGPUIA amu chu a in sum zo talawa taite ti in a chap zui ta roi maya mi te chuan mak ti takin an lo thlir thapa HRANGPUIA le ka vunga chuan kanuzam engthil nge ni ta ti in pizam pui chu an lo kwa a PASALŠHA chal ru ma po chu a in sum theilo amit tui chu khapper sak saka shanga in chung lama lu tila kan soidon nia atia PASALŠHA ro thanga po chu alo lang vata dar pui te po chuan me chetap ta roi chu engthil nge ni ta ti in an lo thlir boka PASALŠHA chongpuia chuan naupang le mi pui te chu hoi hom takin kalkyang shi turin a shil ngala mi pui te po chu an ho zui ta sangsanga HRANGPUIA te in an lu chuan dar pui chuan pizam pui chu alo la shena meu maya o chhiani nangini mo enge thil omzia ti in dar pui po chu a thap zui ve roi maya chuti lai chuan PASALŠHA chal ru ma chuan ru nan to dan te
zualpui te unaw an man thu le an in an hal sak thu te an khwa run tu te chu hriang tlang an ni thu le an khwa an run lai hian an lo lo thu le an lal hova sial hawa an kal lai ani thu te an lal ngur dolan chingchhip lal hne na chanpui na angen thu te chu asoya HRANGPUIA ril runa thinrim bok si chuan soimai tur pu a shelo a ha chang chu a thial bap bap mai ani chu in chunga om to phot chu thinrim lo le ril runa lo an om lo HRANGPUIA chuan uchal room chanchin ron thlen tur le kanu zami iron shwai thlena wangin kalome kanu zam lungai reng su zualpui te unaw chu karon shwai hole emang ka mu ma lo chuan kol kil top thleng po in ka zong zelang ti in a ha changa thial rap maya PASALŞHA ro thanga chuan ole kan boruak ton chu amak hle mai PASALŞHA chal room mo kha tikhan lo chol ha dam ula ro kan la rel don nia engpo ni se in lalin kan lal chanpui na aron ngen thu chu kan lal ka han shil ve photange ti in chu achu asan zui ta nga la ka vunga chuan uchal room engtia hriang tlang ho chuan ron run ta thut che unge mu an ni le ti in a zota chal room a chuan vunga ni e soitur chu tam maya nakina kan la soidon nya ti in ka vunga chu abungat ngata PASALŞHA ro thangan an lal lian khupa a han shil chu lal lian khupa meu po a thinrim kher mai ka PASALŞHA engtia man lak tur nge ka shathia mai lova engpo chuni se zan in chuan chuak lo phot ula ka upa te nen zan ina ro kan han re langa local le ta che chhiatlang PASALŞHA po churon shwaila atia ro thanga chuan olelal pa ti in lal in chu achu asan le ta a chu zan chu samak an ka ho zan lim om tak ni ma se an boruakin azir tak lo em awang chuan PASALŞHA chongpui le ka vunga te po chu in lampanin sa te chu anin sim nok noka an ho ve le shi a HRANGPUIA chuan zualpui te umunaw chu angai to em maya ompo a om hle theilawa a veiton sek maya zanria po chu tle ma bara a thole ngal maya apa chuan taite iwa e tlem te lam ve o ral be ma bak ini kha engthil po thleng se chhel taka kan ma chona nga lom atia HRANGPUIA chuan kapa karila cham lo e matin ni ti in odam da phiana lo changa ro thanga chuan mi in ril cha marala be chuan achak thengai lo engma hi ichak lo nan mangma ta che ichak nan mang lo zok ro atia HRANGPUIA chuan thil tam taka ngai twa kwala amanga apa in ima a hian ma chon tur hau tak takin amuak reng che a beidong mai lovin huaisin takin bela inun ti chengai su ima hlimna ina muak reng che ti sha ang che ati te kha ashe chuak oi waya apa ro thanga chu apa tak ni lo ma se apa ang maya mithlir zawani ti chu a hailawa apa len pu anril ruput mang in ang hle chuan a sha a apa po ladam ni se apa ro thanga aya athlamwan puibik na tur omin a she hau lo hialani chu zan ri anei kham chuan HRANGPUIA le chal ru manaw te chuan zolbuk an kai ta a zolbuka chuan HRANGPUIA samak ka le chhiatlang run thu chuan an ti na mun alu ani ber maya lengi run kai lovin zolbuka chuan val rwal te chu an lal te thu chuak nga kin an om thap maya chingchhip lal in chunga chuan rowan ril chandon ta a lalyan khupan angin PASALŞHA chal ruma chuan an khwa runan ni dante runan to chan hriang tlang upa lai chanan an lal atong khum dan le an lal ngur dolan lal ina changa a no chwa dan te chu a soita vek maya chingchhip lalyan khupa chuan in lal chu ni ngatila hriang tlang upa lai chana chuan damin lal in chu a chwa san hau lawang ati char maya a upa te po chuan lal ngur dola chu an thinrim pui kher mai lal ngur dolan chanpui aron dil na thu chu an khel tlang zui lai laya chanpui chu tha an ti tlang veka ma se engtia chanpui nge tha ang ti chu an buai na ber ani tari a an han soi khom lai laya hriang tlang chu varun mai tur nge ni ang ti chu an soi ber ani varun mai chu tha an ti tlang ber ni chuan alanga lalyan khupa chuan ole a mor kan bok theita ni in ka sia
Chhiartlang chu kan HRANGPUIA hriangtlang chu kan runang an salman te pawh kan la let vekanga an ro hluman te pawh kan PASALŞHA ro thanga hian akal tur mi somthum vel ruat sila PASALŞHA tam tak kalkha atulin ka shelawa hriangtlang chu ka PASALŠHA mi somthum te chuan an du thalin an ching hne in ka ring tin ka PASALŠHA te hi ka ring tok em boka ka du dan chuan ka PASALŠHA nang i kum chhir alo tam to nen PASALŠHA ringa yanin khwa hi ngak ula ka du a in thachang dol tu turte an ve to a PASALŠHA chhuwa fai vek hi karem tilo ti khavin shat sakdon nia PASALŠHA ro thanga chuan lalpa ka ho nge kal chu du vyang ma ila nangin khwa ngak turamin tu chuan ka nyal love ati a lallian khupa chuan ole kalom hle mai tikhan zol buka rozuk rel ula ka thu ngak le kher lovin naktu khowa rualin ka PASALŠHA te chu chhuak ro se atia PASALŠHA chal ruma chuan lallian khupa chu lom thu ashila PASALŠHA ro thanga nen chuan lal in chu an chwa santa a bung somni pariatna atop ta e